ไขเล่เจโรนิโมครายวิดีโอทาร์ฮัลโหลชวกเลตานุชุยนักกันจันตักมาอินทิลเซียลเฮวีอุตสวกรอนเมลเชียตีร์ดูเจ้ากันเนียจู่มาอินิชาเซลยูทูบชาแนลเฮียนีมาอินิฮีอามิงปุ่มจู่ลัลอินปุยอันเนียอาจารย์ลาเฮียนอาปัสเลอันฟ้าผลิตเนนาอันหุ่นมันดานอันจินนันวมตักเตอาตุยนัลำเอเซียมเตตินอินช่วงเจเลบุงโรเรมคอมดานเตเลปังปาร์เลไทยจีนดานเตตินจอมเมดาชัดดานลำเข่งอินอาติลังชีนาจู่วังจวนอาจารย์ลีอาเบงวาร์ทักโดนที่อาเจียงเรงาอินโลว่า subscribe เวงเงยโดนเนียอิน subscribe โลจวนดำช่วงลุงอินตานเข่งอินกันอินเชมไม่เทอันนี้เฮวิดีโอฮี entertainment และ educational purpose ตานาตีอันนี้มีริลช่วยก่อยจงและทารุมถอนโปรโมทตุ่มนะอมโลตินอัดช่วงถูเตฮีอินเทอร์เน็ตจังลักคอมอันนี้กุมสังนี่นิปุยไลอันนี้คลินตันลุยเซียนาสเตท USA อัดชวนจิงนิชวกโปอาจังทะเลอัดเลเฮคัวฮีขเลียนเหลาตักนินช่วงกว่าจรุกจวงอร์เจ้าอันเจงอาซาดเวียตั้มมาจูมีหางอันนี้จูนิสมนีปรุกจิงจุโถจันนีนินมิตินินอันมานีนัทโถนลำเช่าอันปันสังตัวจุตีไลจวนตุกดังอัดเห็นได้ต่อชินหุนาโปกุมสมลีปนิมีจินอร์กุยลรีจูอันนัทโถนมุนาอัลรอนเข่งเวทเฮลัดโลอาจันจินเองมาชิลลอกบุกซีโลวังอินอาทอปุยนูปขัดจวนอาโมบายโฟนอาหันโกลาอาริงรัลชักไม่เล่นไลน์อาหันโกลเลียบิซีอาลวินตีวังอินอาทอหัวยามาเซอานูเฟอาหันโกลเลปอินบิซีอาลไลน์ที่ฟูมายาจุดที่เอ็มเรย์โฟนมันจูนิเทอินอาเชลวาที่จวนชริฟออฟฟิศเบียอินอันทอปุยนูเจโนริเซนนับมุนจูอาเวนฟิอาสักตูรินอังเงินตาอันนี้ติดชวนเชอริฟออฟฟิศจังชวนดิพิวตี้เชอริฟโรนัลด์จอห์นสันจูไอ้นักลตูร์ชวนอัดสวกงาลาไอ้นวัดเห็นชวนกงกาลวินกัลลวากงกาจูอันกิกกระฉันนะอมโลจุดเองอวัยงมซาดกิกนัวพอชวนชนตัวนมเทเร่งโลมายาติดชวนอ่างไอชาลวินอินช่วงอาจวนอาลุตตบมายาอาช่วงจูอาเรเฮียนอาเรทลกมายาเราเองมตักไงนัดอมโลเซตเฮียนอาตัวมเวลนิเบรินอาเชียจุดตาเลชัวตาจวนที่เซนอาโลบนวยมายาเบดรูมอวลูเจียจวนที่ลราบทักตักอวมุตาอันนี้จูที่ลาวมูจูอามิดงาลสุลามันหมดตะกินปอนาตานชวกงาลาอาวลวกบราอันนาเลที่สุกในดีเวลจูอินเมโลวิวมาเซตุนจุมาทิลวมูเซตฮิจูอาราบทักเวบกมันนี่ดิจวนออฟฟิศาร์ดังเตอวเชียตีร์เวงาลทัวยาเฮติออฟฟิศอวเบียกปอไลปอเฮียนอาลาจงชัดเฮเมวโลสเตชันลำจวนอามุนักลตูรินEast Feliciana Sheriff Officer Detective na thoklai Joel Odomale don mekiete chu anron tir tangal ani no chui tu pani te anron thlen chuan thil diklo chu an muthiam ngal maya kong kharvon na chuan thi sen alo kaya an han hon chia chuan chuata chuan thi sen alo koi nuaya chuata thi sen nu ma chu zuin an lut phei zela cho kalaman pana chauka chuan chemte enga moza tisen kai nuain alhoma tin phone chu da that lovin alo wai nuanga tisen akai nuai bok chu ta chang chuan mutpin dan laman pan lea bedroom chuata chuan Genore Guillory taksa nun nei to lo ti hai rual lo chu anwa muta ani han en mai poin nataka kutla ka ni ti ashiat thea avun te chu aporter tuara muntam taka vina nu ma aom baka na taka chutemo vuake moti shiat takin anu ma aduk the thlua bok thisen chuk na salutuk chuan crime scene chu ati rap thak zuala chuat zonga chuan akoi sen ngei ngoi maya
tin banga le ceiling thlengin a sen nuai mai ani khumbula hun chi light chu a chia bungodang po adar na sa hle victim chuan mumal vaklovin thomno chu alain belvea abo pakara banga norben yalan boka wangin pong swalani theiti chu rilro lo lang masa ani investigator de chuan tol thana dang po lo mu ve to ma se hetiang em arap thlaki chu an la mungai lo tin chu tiang kholian lova chuan poi khoina po a thleng zen lova chu thil lomom takani rualin nu chui tu de tan injir na tur tlema ton shet nga po a harviau thinani anni point chu an high big lo thiam lo chunga lo ris ve chiam chi ni lo ti an hria an mani pui turin anni ayalian le ton shet nga zok Louisiana State Police lam an punta thuai ani ti chuan nu chui tu de chuan poi khoina mun chu an ve en fia ve ta in chunga lu ruk na emo enga moti chia lu luina nu mai mo po engma awm lova chu ti ni chuan poi khoi tu chu ama Genore chuan kong hon sakin a phal na thlapina lu ti na ani mel chu tenga lu tir chu a mel hriat nai tak a hriat chian em ani thei ti po a chiang viau ani choka chem tele bungrua te chuan thi sena kai nuala a ruang bula tak chuan tol thana man ruwa mutur awm lo thung akut tin karvel chu luk taka endik nin Genore hian alo beilet veni chuan ain hamboina vela alo hampil ve thea chuwang chuan misual vun them le DNA sample lak theina tur te om be sein uluk takin an zonga evidence atana tangkai thei tur ni an hriat ang chulain laboratory lama endik turin an thonta ani chutia crime scene an endik lai mek chuan Genore thenoma khosa Philip Skipper le Amy te nu pa chu an ron kala an thenom nu chunga thil thleng chuan a bara khai chiang hle anni nu pa hi Genore thian nai vai takle a thenom te zinga rau po akom ngei zual de ubik te an nia an tuarna po chu a om ve viau ani Genore Guillory hi Eunice Louisiana piang le Salian ania anau pante ta tanga ami zelang sar tak pakhat chu athil phal na hi ani apuitlin nu point chu azia chu achom zela midang tan thil pek awar hle nu thuak thatak klim mel pureng thei mangai nanga taknin ama hre chiang tu te chuan an soya tuna chenai na hian abial pa nu pa anga om puinen rei tak an lo khosa dun toa mase kumni kalta khan ani chuan thi santa ka wangin ama chawin a cheng zuita ani Baton Rouge khopuya insurance company lian tak pakhata personnel specialist na athoka atho that ema wangin company lian zoka tangin somna adong hnem mol hlea mase khopui lian in son luai chuan chu khwa om chu thlangin atna thona mun chu kilometer somnga chuang laia hla ni ma se du to karana vul theina mun Clinton khwa om reng chu adu zok ani chulai muna aom chan ber pakhat po ania ran po anga khop mai wi som thum lai nein sakor pali avul boka heti taka uyanga chan po hi kholaya ui hliam dam lo le khongai thlak deu a mu chu a hon zela en kol zui ta thin ani tin min an uin en kol theilo ti hlumemo kholai nu chiamayan tumang chi te po ala fo bok tin Guillory hian thiana ngai nain mi biang biak athiam ema abula chuan mi hi an ngam sar zela an tlang nel ngal mai thinin ama hre chiang tu te chuan an soyani thilom ziaron ngai ven masaber tu Philip le Amy te nu pa po kha helai muna an ron om tir hian alo betlang nel masaber tu ania anin poin ama Genore poin angai na hle a chung te po an ni nu pachung chang shilin felati thule mirin tlak takan ni thu te po alo soi toa eng kima anin du saktonin baile ro thakvel po anin suaton ve zak thin niom tak ani chutiang chuanin karbo ro kan yo wang chuan Philip atenu patan po awiomin angayom don ti a chiang renga athi thuin a thong viau te po kha thilmak ani hau lo
nu chui tu te tan bul han chan na tur awang ang reng hle maya mitin churin hlel na mita thlir vek photan ngaya tu po chu Genore that tu an ni thei vek mel ma han soi tur anei lova alaka chu tiang thil han ti du tur le in nial thin rim puyemo ama han vaude tak ngele mo po an hriat anilo tin case chen kha chu ri hlo le poi khoina dang nena han ngai zon thei deute aum thina ma se chu tiang han rin hlel tur ei po an shebok silova anun ngil tluang tlam thamar lu tuk chuan na ati hau tak zual ani bera thil in vet nok ching chi vet nuai phel tuma abul chan na tur a mor ber po la mu zo thei silo lai ang vel alaniri atu ka ruang endikna autopsy report alo chuaka chuta alan dan chuan pathian ni zan dar som pakata tanga dar ni in karvel ani mela tin Genore thi dan rap thlak zia po aron lang chiang le zualta 22 caliber silai mu mangin voinga ka ania tin voinga bok chem te vi ni in a hliam chu ana hle don ti a chianga amai ro chu an zir chian na tangin chu athi chan ber ala ni lo cheu atukhuma athluak chevek khopa chutna nu ma an mu chu athi pui ta ber ni in an hria ani alandana chuan silai ka le chem te vi ani nu po chuan atlu ngal big lova thei to pa mi sual chu beile tin in chunga chuan anin kwalanga chumi nuwa mi sual chuan atukhuma chulein chumi nu chuan beile turom talo nia an ngai ani chuti em maya kuta thlak na sa chu tual tha tum satlia mai po nilovin thinrimin shik thlak na emo minun rawng ve shim sul nu emo nuam ti wang in ngai sak na lamemo ani mel zok ma aeng chi po chu lo ni ta se midang tan po a him lo hle ti a chiang viau ani thil thlen dan anan mi thlain nu chui du de po an thin a ur hlea mei che om nem chu ti tak maya kuthan thlak du chu tunge ni hriat chuan chak zek ani chu ti rol chuan man tum luat wanga poi khoi tu ni mi alo do ta pu thluk top te po aol viau dona rin hlel tur dapa wanga kong diklo zo chiam po thil om thei ani ve tho mai mel ngei zong an nia wanga tuima thlun be tuma an be chiam hlan khan poi khoi tu tak zok kha hlataka alo om man thei tlat ani tin victim khonga ya wanga mit tuine na in chia pia noya nom chuan nu chuina kong mu fiana adal thei boka mani in thunun that angai ve viau ani an chung le khatte chuan tunge poi khoi tu ni theyang ti anan soi khoma chuti rol chuan a soi khom tu te ngei po chu nu chui tu te tan chuan rin hlel thei vek an lani thung tuma hi chu ni lo chiang sa han ti ngal top thenom big lova an vai chuan rin hlel na mita an thlir alanga yani nu chui tu te chuan an thenom khoveng te le a tho pui te ho uluk takin thuan an zot fia chuta chuan rin hlel om ve ek ming pakhat alo rinol maya chumi chu Genore thenom pa Philippa kha ani tlat mai an rin hlel chan berpo nu chuina ain rol peilutuk ma deve ti ani bera crime scene vela te chuan aron kal deu chena nu chui tu te po a be pein a chang tu pa ni a chak riavin an hria ani ber ti chuan Philip skipper le anupui Amy te chu thu zo fia turin anan khota annu pa chu nausen pomlai an nia tin Amy famasa mi pa kum som pangami anom pui boka an chung kwa chu Clinton an ron pem lu lai chuan an din mun a chelea chuti lai chuan Genore chuan na sataka puin alo tuam hloma a fa teang main alo en colony ei turan neem electric bill pethem tuyan neem ti thlengin awanga event china tin naute chole dai parman engilo fashion po atum sak fowa antan chuan Genore chu a hlu tak zet nin an soi tin chu mayala nilo heti lai hian in tak po an la nei lova motora nu son mai thei in anga man tura an siama an khosa chu po chu a hlui to wangin a tharangai to sak hial ani tin chu ba ka chuan an mani anin tun nuna ma an son theinan na tho tur a siam saka
ama ina nge chuan a in chung le a compound vel en kol turin an nu pa chu a chhor boka chu ti bak chuan mihring hanin chhom dol chiam dan om tolowang ti khopin a puina sa ani tin an nu pa chu a ring tok boka anin chabi po an kuta ada ngama chung kuang main an lo khosa ho ti a chiang viau amai ro chu nu chui tu de chuan engkim ti chian an dua chu tiang anin chordan vela emo engkong poin in hauna emo in ti thinrim na emo an nei toem ti an zota nu ber emi chuan thil poimo tak a soi chuak ta rup mai a soi dan chuan a pasal Philipa chuan pitbull ui a vul ve nuala ui pakhat pitbull nilowa vul tel chu adoi bi ka wangin pitbull ho chuan an ngai theilowa chui chu Genore chuan kalo vul mayang tin ala phea ni khat chu Genore office kal hlanin chui chu lo chuaka anei tului emi te na chuan kalin an kel vul lai pakhat chu alo va se hlum ani ome an ni thinrim chuan office om Genore chu phone ava biain an va an khum ta shep maya chutia aen kolle atuam hlom sham laya thilwai khat kal sual wang mai an ron ti chiam mai chu Genore ril ru an na hlea chukula ka in chabi khalo daula ron lang to hleksu tin alo an khum ve hial nin emi chuan a soi chu thil thleng chu nu chui du de chuan fin office a tho pui te poin anin biak na chu an lo shia Genore ril ru na chu a trap hial nin an lo soi nge ani chumi chung chang chu nu chui du de chuan Philipa chuan an zot ve thunga ani poin alo phabik lem lo chu ti rwal chuan engma in huat zuin an nei lo thu le an theingin le vek to thu te a mang bokin in po taka anom le to thu te a soya a mai ro chu nu chui du de chuan fin fiana tel lova han oi sak ngal duam chu an tum thak lo tin a thil soya chuan oi lo chan tur engemaw mu an nei ve tlat Philipa kutle ban vela chuan pille khemom nuala Genore nena anin beina a hampil ani theyangem ti chu anril ruwa zo na lo omani chunga kutpem te chu engtia ti pem nge tian an zo chuan a fashion kumsom pangami nena anin chai fiam vel na lama ati pem ni in ain soya ma se nu chi du de chuan pom harsa anti deu to thana thlen zan khan khoya nge oma enge ti te an zot lea ani chuan ina aom thu soin ma taka am nge nin ain soi bokani nu chui tu de chuan a thu soi chu adik nge dik lo ti hriat tumin a fapa kum som pangami John bai lio chu anan ko lea ani chu kum tling lo ani wangin anu le parem ti na lak masak photanga yani chu po chu an ni nu pa chuan engma soi boi lovin an lo rem ti ngal maya nu chui tu de tan eng har sat na ma an siam lo chumi konga chuan thil sual ti tu han pu mai chu a har ve viau ani a mai ro chu thil mak ti dewan mule ta han ti la a mak thea a mak vak lo thei bok John ban le kut vela te chuan pem le pil alo om ve nual tho hi lo nia an pani chuan Genore chu an be ron ani ngot lo chuan hanrin hlel zui chiam chu thil har sa ve tak ani mani fashion kumtling lo le ngal ne na tual thana hanin wan tru top mai chu a om ang lo viau mai tin ama John angei po chuan apa ne na anin chai fiam na lama anin ham thi palnin ain soi vele chia boka chu wang chuan an ni chung kwa chu fi lima an ngai thei thuak to ani amai ro chu nu chui tu de chuan theiang anga thil ti chian man duwa wangin an pa fa chu dot soilo endik na polygraph test nei an rem tiam tian an zot lea an ni chuan an rem tile ngal mai boka ti chuan polygraph test lie detector an ti bok chu nei turin anin buat saita a mai ro chu tia in dop na khol thami manga in dop turanin buat sai lai chuan nu chui tu de chuan thil poimo takan hre chuak tatlat mai Genore chuan life insurance policy thatak alo nei reng maya asum dong tur a beneficiary a chuan Philips ki paraming alo chuang kul mai
a thenom pa chuan dollar sing ni sanga lai alumana tel thei don ti na ani chu chuan thil mu chua zet chuan engkim mai chu fel takin aronin zom tir ta thlup maya aluman thlenga tel tura du sakte chuan a thi hun ngak zo lovin rap thlak takin anun na an lak sakta zok ti na ani thei ta tlat mai chuan thil hriat chua thar chu anan bo zui ngal thuaya Genore chung te nena chuan a insurance poisa chung chang chu an hriat pui reng em ti te anan zota an ni chuan an hriat pui thu le engma boina an nei lo thu an lo soya tin chu wang ringa chuan Philippa chuan thil thalo ti phan rin lo thu te Genore chuan sum tam taka an man ni pui thei reng thu le poisan mo poin an ban reng thei wangin sum wang ringa chuan anun na an lak sak duan rin lo thu an lo soya an ni chuan poi khoi tu an ni an ring lo ani chuta Genore thi nu chuan an mani in an lala chuak ngot thei chuang lova an poisa tur chu an don thei nan an chung kwa chuan an pui hial zok ani ti chuan roman lok angin polygraph test nei tur chuan Philippa le John chu koan nia a sang ve in an ti tira kumsom pangmi John chu poi khoina thlen lai vela om na an zota ina amut to thuin a changa poi khoi tu an ni le ni lo zona po an ni lo thuin an chang ve a chu tiang chuan zona inga mo zat an zo nuwa uluk takin an result chu anan cheka a mai ro chu nu chui tu te be se anga ni ta hlek lo mai an pani ni chuan dot an soi niarin theina tur engma alang tlat lo ti chuan an mirin hlel ve ber te chu lisa tangin an thai chelo thei ta lo ani chu tiang ani ta ka chuan rin hlel tur dang zona ngai le ta chu ani phot maya sum ti lova chuan tual thana chan tam tak hi chu in ngai zona chung chang ani thina wangin mani chawa khosa Genore chuan di ruk ve de te lo nei rengem ti anan chui le ta ti chuan le a tho pui te thuan zo kol na tangin papakhat aming Tommy Alexander ti chu aron langsar le ta vua mai ti chuan chu pa chu zong chuakin aina an vakal chil ngala ani chuan chui tu te chu thataka lo dong songin zona po tlang takin alo changa Genore nen chuan a hma thlani thum kalta vel leka in shave chawan ni thu a soya alin ton dan po Genorin a motora bazara athil leite a hlang lai a hmua ani chuan vapuin chuta tang chuan anin kom chhota ani an pani chu in ngai zong ang chuan an om chho tangeya ma se ngai zong he tangero chuan an om chuang lo ni mel a chan po to mi chuan soi ngalin in chastology lama hian aril vaklova rinom taka in zui ve hle lam ai chuan nei hlelo nge hlelo om vel mai chu du zoka Genore nen an ni ve de ulai po chuan mi pani pathum vel chu akhilai ton zak reng thin nin ain soyani to mi chu rinai takin ain hong phian maya tin a frank ang reng vio boka tlang taka anin ngai zon dan boro ka soi chuang ngal mai dana te chuan miril rutluang ve taka niang ti arin thiam thei mai ani a mai ro chu ril hlel tur zong reng awak kualan ni boka tu chui tu te chuan to mi thil soi chungai to chian trulin an shele tatlat mai anin alo ti kwal vel mai lai chuan Genore chuan alo lathu tak viau sianga chu tiang chuan in nial boy chovin thina hiala thleng ta ti na ani theyang em ti chu zona poi mo tak ani le ta ti chuan aina kom mai chu du tok lovin station lama thu zo fia turin to mi chu an ko le ta ani po thu oi takin aron kal le maya to thana thlen zana om na mun anan zo chuan aina om thu asoya chu thu sei chu abial nu point adik ngei thu alo sei ve boka tin thil danga po to mi chuan do ta sei lo ti an fin fia zela wangin ani po chu poi khoi tu pu zui thei ani le talo ani chutia anril hlela piang pu zui thei lova anom zela wang chuan nu chui tu te tan alu hai thak chan ta viau mai tol that tu chui chuak tur poi mo tak pakhat chu ati du chan tur hriat chua ania
chu tianga chan thatak oma an ngai anan chui zui te la chu ala thon zel ri boxi abul tang boka an ngai to thatle angai mel viau ani min munem tu te bok hi min sha chiang tu ten ni tin a tho pui te bok chu thu an zot non lea ti chuan be se angein thu beng ver tak soi tur an lo la nei cheu mai Genore star tu papakata om thu an lo soya chu pa chu Steve Williams ani thu te Genore chu vai khat chua puya asom chuak to ti te chu min hu chuan vai nga maza ta som lea ma se Genore chu ala du to lo ti te an lo soya tin chu ti an nar tak zela chuan Steve chu lungoi lo hle ti te an hriat bel le ta zel mai an soidan chuan Steve chuan aat chil bon topa Genore nol nu po chuan beidong mai lovin ala zui zela a in bula te hian soilok lovin alang le hlol thina a chevel chungoi rengin alo thlir le veng thina ni ome chu pa chanchin chu Genore chung te poin an lo shevea an ni po chuan duai chuan zui rei pe an lo tiril ru ve deuh ani ama ngei poin Stephen zui dan chu adu lo thu alo soi chuak to nge ni ome ti chuan nu chui du te chuan chu pa chu tunge ni ti mu chua chui zui chulin an shele ta ani amai ro chu rinai takin chu pa chu chui hlat alo ngai lo top mai tunge ni anan hriat chua chuan nu chui du te chuan an ti rual dual maya Steve Williams an ti chu tu dang nilovin an tho pui Baton Rouge police officer alo ni reng mai chu pa chu police a tho na po ala rei lu tuk lova a tho pui te poin Genore zui dan chu an lo sheve nge ya an ni poin a hun lai khan duai choni beingor mama deu lo mo tin an lo khak ve nge ni ome chutia a hria piangin rin hlelom zong an soi zel ta ka chuan a ming chu list chung lama son cholo thei ani talo an tho pui pa ma ni se Baton Rouge Police Department a thok te chuan human tum chuang lova thudik mu chua chuan na niangin thian te ti wanga lo tan ngal burang kha an ti ve vak lo tan chu soi lo nu sui du te chu an lo thlop tha em mai ani chu ta le kum som ni pakomi police officer tabitha McKenzie chuan thil poimo takaron soi chuak le ta zel mai officer Steve chu angai na zong ani lo thule abula chuan nuam lo ti ruk na anei fo ti te aron soya police shooting range anum lain thinrim taka tuemo belai chum thum nga ta mu to thu te aron soya ni tin shooting range chu anu te in bula po asangina nei thlap ti tabithai bula chuan alo soi chuak ani ome tin Steve chuan chuta asilai man thin po chu hril nge ya tabithai nu chui tu te an hril chhon ve chia chuan investigator te chu an phu chiang kher mai silai chu Genore taksa an mu 22 caliber nen aloin mille chia ani Steve chu arin hlel om ta wing veng lea nu chui tu te chuan chui zui lo chinin an shetalo ti chuan shooting range at hinrim eng phiara biak thin chu tunge ti te phone mangin Genore chu alo zui zelem ti te chu hriat chua chulin an sheta ti chuan a phone record vel te chu anan ena Genore chu alo bezing hle ti an mu chuak le ta tlat mai a thi ma thali chung khan chum som thum panga zet chu phone a biain message po alo thon nem heavya tin a thi ma ni chia po khan message mangin anin bula akal tur thu te alo hril thlap ani chuta zet chuan in do pop mai lo chu investigator in tive tan chuan moi to lo ti chuan rang takin police officer ve tho Steve Williams chu thu zofia turin anan kota anin komna tur room aron lu tangin Steve chu arin hlel om ngal viau mai a mela chuan azam ti hai ruala ni lova chik takalo en tu tan chuan a khur der ti po a hriat thei
mai ro chu poi khoi tu ni lo thu kon fi taka soin thil thlen zan chuan anu te na om nin ain soya ma se chu in chu Genore chen na mun atanga minute som likal velek ani anu ngei po chuan hriat puin athu sei chu ron nem nge sak ma se thil rin hlel oma om tlat mithi in chu tui bur muam dakal vel chawani wangin Steve chu anu muthil nuwa chuakin tual chu awathat zuai theitlat ani soita kangin Steve chuan .22 caliber pistol nei ti an hret chianga aman na mun berpo aom na nia asoi anu te in bula shooting range ani engkim chu ein nerem chhota vio maya Steve chu arin lelom tatel tel mai ti chuan atu soi fin fia turin dot soile soilo endik na polygraph test bok khati venga mem tianan zota Steve chuan hreang reng takin arem ti thu asoya chu ta le result ron chhuat chuan chiang takin a fail tatlat mai chutia khol mevin dot soya an pu ta ka chuan Steve chu arin hlel om turu heavy uchuak toa amai ro chu thuanan zo fiale donin Steve chuan ngoya chu tatlat maya ukila momo thule a ukilom lai lo chuan engma soi to lo tur thu nu chui tu te chu a hril ta ani ti chuan Steve chu ho tir lo theni talova ma se an thla zalen don ti nai ro ani reng lo search warrant lain a police car kol laite ami mal car tele ain te chu an dap chuak feka ma se beisiang ngot chuan an nu sui na chu a ko duak tlat lo tual thana nena in kung kai thei tur man ruwa engman mulova thi sen kai zeu po mu tur aom hau lo mai chu wang chuan tual that tu han puli tral chu aom ang lo le chan tar yo maya an fin fiana nei chun polygraph test result la courta evidence atan man theni der mai silo tin ukil tel lovin engma soidu lo ti po inril hlel phanana man ngot chiani lo bok mishing hi ziai nang lova chen khat niak phoi lova do par thenom lain chen khat ve thung chu mani dik na nge ya po zam lu tu wangin a in soi ok ve der theya chu wang chuan ukil roi ngal mai hi aswal lo tlang puyani tundin muna chuan Steve man theina chansan neom chun chu DNA test chau anita soitong khan miswal chu Genore chuan thei top choin alo be ve nia hriat ania akutin kara DNA sample an mu chuale Steve DNA chuin mil hlau chuan rik thaks ani to mai ani ti chuan no chui tu te chuan thu nei tu te na Steve DNA sample lak dil na an thelut le te a an hlotlin nuwa a sample chu an lak sakta ti chuan ninga mazat nuwa result aron chuakta Steve Williams a DNA sample le Genore kutin karmi chu Halloween mil o kong lo mai tin FBI record mi poilo khoi to de DNA profile sang chuang an von that zinga po amil pui pakhat maom chuang lo ti chuan fin fiana mu mala om tak lova chuan officer Steve po churin hleli sa tang chuan an thai chiat alo ngai vele ta ani no chui tu de tan chuan amang an thak chan ta vio maya rilhel tur dangan dap ngiel poin mason na a slow motion ta hle a topa phei chuan an beidong chanta kum khat chuang zet bo zui chun zom lovin an da taringot mayani chuti chung zong chuan Genore te chung kwa chuan be sei nei si hoilam tur ber po si lovin an lo om top maya an case chui chwa lovin a tham ral mayang ti an hlau thong tak zet to ni chuti rwal chuan an ni chau chu shom ti le riru nuam lo an ni big lo Clinton khopum mai chu tunge an khwa chu tiang thil ti du chu niang tin an in zot reng ringot maya an tual thattu la chuan Genore chu a hriat chian mel boxi an khwa chu khote takte ami cheng ta po tlem ten ni wangin an in shadow thuma chu wang chuan tual thattu chu an mel hriat ve nge nin an ngai deuh thewa an ril ru nuam thei thlot lovani chutia hlaule mangang takanom lai chuan
July ni somni pasari kumsang ni pakatarin herchuaka nu chui tu te chuan phone call poimo heavy andong talau mai Tanji Pahoa Sheriff Department atangin Detective Mark A. Persona alonia case pakat Miss Genore tual thi thu boy chui lai nem ni Aaron Tihlol mai chu thuan shachia mai chu phone call lodong tu Detective Joel Odoma chu azuang thozok maya engtin nge shet ti han zo chuan me che pakhat hian an nena abial pain ku ta thlaka wangin complain a the luta chu nu thin rim so sang kal tluang laklo chuan Genore case a po chuan abial pa chuan thil hriat a nei thu thlengin a soi chuak ta ani mel chu pa ming chu Donny Fisher ani ti chuan nu chui tu te chu vai voi ai rangin Tanji Pahoa Sheriff Office lama chuan an tlan phei ngala an mudu Donny Fisher po chu an lo kol ran to boka ma se chu pa chu atong thapei tlat lo maya eng ma soi du tlat lo a mai ro chu nu chui tu te chuan atong pe hun nga ka hun hlutak chan le chu an tum to bau lo ti chuan Detective Don Mekia chuan ti dan thlaka ngai ti hriain crime scene thlaka rap thlak ber te chu a thlang chuaka a ma the thlak pain he nu hian heti anga ti hi a phui tiam ni a ti ve ta piap maya chu vele donia mel chu aronin thlak danglam ngala a mai hupin a trap ta hlop mai chu arilu nem lai tak chu ngalin Detective chuan a thil hriat ang te soi chuak turin an ngen ngala ti chuan Donia chuan a thil hriat chu a puang ta ain soi dan chuan tol thana thlen dan zong chu a thenom loka cheng mi pakhatin a hril wang ni hria ani mela tin a hril satlia mai po ni lovin chu pa chuan Genore in chung crime scene a chuan a hruaya thil thlen dan zong chu chip chiar takin a hril fia thei vek niin a soyani nu chui tu te chuan mu mai lian takan nei ti anin shengala ma se tir khan an thenom vela mi zong chu chiang takin an kom kwal vek sia tunge chu ti takatol thana chanchin hre chiang chu ti tang ti chu an ril ruwa zon alo ngalani Donia chu pa chu tunge ti an zo chuan a ma po an lo kom to Philippa fapa kumsom pangami John bai lio ngei mai kha alo ni engtin nge chu pa chuan a hril chia ti te anan zot le ngala Genore thi nuwa a in le avel sing satu te po an thenom Philippa te chung kwa tho chuan lo nia chutia an in an ti fai lai vel chuan Donia chuan a pui vea John anen chawanom lain John a chuan thil thlen dan vel chu akipa koina hril fia alo in soi thei pui viau nge ni ome John a chuan Genore chu a thani thu te helaya hian heti hian katia heti hian a oma ti zong nen a hril vek nin Donia chuan a soi a mai ro chu nu chui tu te chuan a thil soi chu oi vek chi niangem tian langai tua dewa a chan po John a chu thun lo zot fia ve vek to polygraph test polo nei to in alawin chang pass thlap to tlatani chu ti rualin Doni nena changa John an thil thlen dan ni a soyan hriat chhon chu evidence changa alan dan nen ain mil em mai boxi ngai to na chu buai ve mep khopang le eng poni se pu na khal trail tiang chiang kek ko kalo lu ta ka chuan nu chui tu te tan chuan bo zui lo phalchi ani to lova John a chu iman phot mayangu tin arrest warrant anan dil le ta chu ka ti chuan zir top ni tlai lam tlai to taka John bai lio chumanin East Feliciana Sheriff Office an hruai ta ani heti lai hian kum chung chang thua dan an lo man thin chu siam thatalo ni man hlawa ama an nu le pa te tel lova kum tling lo thu zo fia theilo ti khani to lovin John a po chu nau panglani som sari ma se rin lela kai miau chuan du tokin nu chui tu te chuan an dop thei to ani pindan thim rei rui chunga chuan adik na le chan vo te ran hril te a ti chuan tual thana chung chang hriat a nei zong te chu soi vek turin anan ti ta
atira chuan pe hel na zong ve na sa hle ti hriat theya thil chu lo deuh soi kwalin a ne rei ang reng hlea a mai ro chu nu chui tu te chu training vai tam tak lo pal tlang ton ni boka nor hun le han do ve det hun an thlir sang thiam ngang mai John chu room thaya in puan tiran tum reng lova sei tur danga hriat lo hun a in puang mayang tiril ru puchungin ati ti du zong chu an soi pui ta chara an bei seng ngein darkar khatle chan vetnuwa tol thana chung chang chu a soi chuak tange ani John chuan ama chawati ni lo thu po a soi tlang ngala nu chui tu te tan chuan a phurom ta zak mai ti chuan tol thana a sangoi zon pui a partner in crime chu tu dang nilovin a pashon Philippange mai kha ani tin chu mai ala nilo apa ba ka mingdang po soi chuak le ta zel maya chungte chu Philippa farnu lisai le apasal Johnny hoitate anni a soidan chuan Philippa le lisai le Johnny te chuan white supremacist gang the brotherhood an ti chu andina mingo ho chung nun na choi lar le mi hang te mu sit le huatan in zirtira Hitler zirtir na anga tam khat chung nung bi ka ngai na chu an thu pui berani chu pola chuan John po chu lak lu an tuma chu minem nge na chi khata tan chuan Genore chu an that ta ni in ain soya ti chuan mi hang tha na in nam noi ve ta ka wang chuan an polarin om na thu athlung ngeta an ni point an zinga mi angin an en thei to don ni in ain soi bokani mishing mai ni nei an tiang hi an om tak takani chuan Philip skipper hi aninge yang alan dan pakhata chuan an thenom nu Genore lakami thale rin tlak takania an chunga that ema wangin lom thiam hle ni in alang acha bikol tir du khopin Genore point aring zovani ale lama ve thung chuan mi hanga ni wang chawin Genore chu a musita a huwa a hnung lama an chetin reng loin ti hlum hiala du ti na ani chu tin chu mai ala nilova sum le pai lama po a phakar bon turu ti a chiang hle a sangoi zon puite bula chuan kamizia tak taka hriat chhuwa huna chuan aluman tel tur po hi midanga ruat dai mayang chu wang chuan min ngai nat lai takhi kan chet hun turani tin poi khoi turin an che chuak ta ti na ani bere ti chuan John chuan thil thlen dan chu hetiang hian a soi chuak ta poi khoi na thlen zan chuan rui hnep nopin zuanin phota chumi nu chuan an pali chuan Genore in lam chu an panta kongkalan ki kara Genore an mania ni ti a hriat chuan phur takin aron hon sak ngala anni chuan lama note dai parman turan nei lo thu sein anin ti khongoi thlak velte tea pi Genore chu ril ru thasial ti taka poisa po chu pek ngal mai tuma chu vele Johnny chuan kuturon thlak ngalin an zawai chuan an khoiron zuita ani Genore chu thei topin atang vea chokalama tlan chhein mani in vena tum vele ma se mi hanga ni wanga tha tum tu te chuan an zui zela pi Genore chuan choka chemte chu lak tumin jowara honga ma se an ni chuan a chemte chu ama vi nan an mangzuya silain an ka bok ani chuta tang chuan theilovin a bedroom lama atlan lea Philippa chuan zui lutin atukhuma baseball betin avua chuta zet chuan chetu reng om talo ani John an ain puan na soidan chuan athi nu hian an pong sual zuya kondoman mana wangin arong an endik na evidence an mulo ni arin thu a soi bokani chu in puan na zet chu a fein akim chang thadep dep boka nu chui tu tan chuan oilo chal chi ani talo ti chuan rang takin an laman bang zong Philippa le lisai le Johnny te chu an hnung khir ve tangal ani fin fia na chu chiang kek kok viau angin lang to ma se mi pakhat thu hla mai alania in puna diklo po alani ve thei thawa wangin nu chui tu te chuan evidence atan an DNA sample te an lak sak le te a ti chuan
result ron chuak ta amai ro chu science thiam na in eng kimaron ti fia kwar tura an ngai lain an be seang result an mule tatlat lo Genore kutin kar DNA sample an lak chu tu DNA sample nen ma aloin mille tlat lo mai man tur dik tak mana anin ngai to si anril rubuai turu dan tur chu alu hi abialin nge ka zayang atung zongin tin ngai tuai po khan abuai ru fe zo kani Philippan Genore avuak hlum na nia John na soi baseball bet niom tak chu an chen na trailer bula chuan an char nge ya amai ro chu roi na lo nan na sat to wangin engma evidence mu chuat tur om to lo Genore an kana silai ni a soi chu revolver nia revolver a chuan a silai muka ruwa na kharon per chuak velovin a chunga tang ngal top zela chu wang chuan silai mu ruak mu tur om lova tin chu mai ni lovin a silai ber po chu John chuan ka thiat dar veka amite luya ka pai ati boxia court ma han chop chuat tura loyan nei tatlat lo an thom no hak zong tele an phekok bun tela chu in chunga hniak om te nena khai khin turom mielo turin an hal ral ngal veka thu chiang jok sha turin Joniele Philipale le side line engman soidu der mai silo Genore thia changa thathum nuwa a insurance policy changa paisa don turomang ang po chu Philippa te chuan an dong nge ya chu po Genore chung te hriat puina thlapin an la chuak boxi an evidence nei chun chu kum som pangami damdoi po lo khoi ve thin John Bailio in puana chau chuan ya chu tiang nia wang chuan Genore thlakum sang ni pani manan nia changa thalina district attorney Shropshire chuan John ele Philippa le lisaide thu boy chu ati top taringot maya nu chui tu te puya in puang om chun John ber chu atang talel mayani amai ro chu mi kum vek chuan Shropshire chu district attorney nau pangle viek thazek zok tak mai Sam di aquila chuan aron thlaka ani chuan evidence om thatlo wanga ti top ngot ai chuan court ta thleng ngei se thutluk na chu jury ten siam ro se ti chuangai dan ania ti chuan huai sen takin Genore case chu atinung thar le ta ani atu boy siam thar dan chuan second degree murder thu boy zialu ania thiam loan changani chuan mi pali te chu dam chung tang tur shem thei an ni dona Louisiana state dana chuan dam chung ani chuan dam chung ani maya dam chung kum chu di zat ti na ti vel khaum velo thi ma chu zel bang zut ani top mai ani chu tiang ani wang chuan nu chui tu te pui thaber le ain puang duam chun John Bailio chu kong hon sak an tum ta midang laka chuan thu shetua tangin court a din du chuan ani chu kum tling lo te tan bi ka ngai na thiam na angin juvenile life an ti shem na chu pe ka nianga kum som ni pakatatlin nuwa a chuak theyang tin remanan ruat ta ani point chu pomin midang pathum te chu an phu tok shem nan mu thei nan in rem na an nei puita ani chu ti rual chuan an tran chan tur chu John in puana deu zong chu ani dona chu wang chuan ama nge in koda thil thlendana soi huna jury te min nge thei tura fia fai fek foka a soi thei angai don ani prosecutor lampoin an din mun chu hriain an fim khur hlea athu soi pui turin crime scene a chuan John chu an va hruai lea thil thlendan chu atak nge in an ti tir chin le veka chu court ma phar thei turin a thlan la boka chung te chu crime scene a thil mu te nen ain mil nge yati fin fian tum don ani ti chuan chunganin buat sai na zong nen chuan ro rel na chu an ma chon ta evidence dang tam viau lo ma se John a thil soite thil thendania a soile crime scene om dan zong chu ain mil ema wangin nu chui tu te chuan chak ngei anin be sei viau ani ti chuan July thla kum sang ni pali khan jury te chuan Philip Skipper chu thiam lo an chan tira February thla kum sang ni panga John Hoy ta po thiam lo chan tir velein an pani chuan dam chung tang tur shem an ni ta ani
Philippa farnu li sai chu ain puang ve hlau maya chu wang chuan a shem na zu tle mati nep saknin kum som li tang turin an shem vele ta ani Philippa nu pui Amy ero thilom dan atangin in nam noi lovangai ani thunga thu boy or ve talawani John bai lio hi kumsang ni panga December ni som khan a kum som ni pakhat tlin champa pha ka chia chuatir ania Philippa hi kumsang ni som pani khan zela borala Jonia chanchin ro shet zui turom tameu lo ani ole khati zong kha tuntum Geronimo Kraima kan ngai thak the chu alo ni le ta he case sung changa in ngai dan comment section a iron soi vele donia in the vain tuk chuan nom choi tui mut tui mang thale vek ule